Tun tum chu rambuai laia hnam pasal tha te tawmbuk chhuan lian a puk an tih mai hmun chu a hmunah kalin i han bel chiang dawn tih ang. Helai puk kan thlir tur hi chhawng hliah awm niin Kolasib tumpui tlak lama awm niin a hmun hi mi tam tak tlawh pawh a ni lem lo a, hei vawiin nia mi bengvar te zarah kan tlawh thei dawn a, puk chhung dinhmun leh awm dan te inthlir ho tlang dawn teh ang. Zoram chhan turin kan kal a, aw khawi hmunah pawh tui chung khawmual boruak pawh ni se, kan zam dawn lo aw ram chhan turin kal zel ang Chhuan leh na puk lam panin kan kal mek a. I kal ang u kan ram chhan turin aw kan ral thuan famkim in bel ding kan ram chhan turin i kal ang u. Chhuan lian a puk lampang thlir turin remchanna kan han lei a ni. Ek kham reuh te leh nghal a hei. Hei heng lai te pawh hi tlak hlum a thih theihna vek a ni mai khu. He sang vih vek khawp mai. Umm kal zel phawt ang. A kalkawng hi a awi vit vet khawp mai kham khawp mai. Pal sual palh vaih chuan chuti hlauh tur chu a ni mai a. Chhuan lian a puk tih a lo inziak kuau mai khu. Chhuan lian F thin tih dah mi Pu Dawl? Mnf maw chhuan lian a chu? E a kal mai mai chi pawh a ni lo phur pel pial tliak lungpher awm tha zui mai a kan phei zel ang aw e va nuam ang reng ve hei tui hi thal ve ek char ah pawh tian a haw reng mai ni maw. Aw chhuan lian a puk an tih chu kan thleng ta e a vang zau zawng hi fit thum vel a nih hmel a hei an kal phei ang a sei zawng hi kan pen chhin ang helai atang hian umm pen khat pen hnih pen thum pen li pen nga ruk sarih riat kua sawm sawmpakhat sawmpahnih sawmpathum sawmpali sawmpanga. Lo sarih sawm riat sawm pakua sawm hnih hnih khat hnih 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 thum kun chunga kal angai a maw din mar theih lo a hnih li hnih nga hnih ruk hnih sarih hnih riat kua sawm thum thum khat thum hnih thum thum li thum nga thum ruk thum sarih thum riat thum kua sawm li li khat li hnih li thum li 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 nga li ruk li sarih li riat pen sawm li pariat a nih chu. Nuam khawp mai saw saw ti saw kun a kal angai maw helai atang sawn din mar thei tawh a he puk nuam deuh a ni hi hei tu tih dan ah maw rambuai lai a mnf ho an lo tawm pawh kha a awm a zuk kap tu te kha emaw zuk ve tu te kha a a hmuh awl dawn em mai khawi lam lam atang pawn lo kal se la heng lo thal tap tap kha a ni mai rem khawp mai a hei he umm e chu pu dawl an sawi a hemi hnuaiah pawn puk pakhat a lawm a tia chu chu a kal va har deuh tawm ve har tawh em nia a hran a tlawh har si tawh. Zawng ang deuh hlek in fit a ngai heng lai kal tur hian maw min a zawng kal chi ni lo e kal dawn e kal tak ro ro a hran a kal a har a hmun kan thleng lawng lawng chu te kan ban zai zai kan ban zai zai ka in man thleng mai dawn ni mahse fimkhur erawh chu ngai aw ka in fit e tih vanga pawng pawh basa ngam chi ni miah lo mai chhuan lian a puk. Tumpui helipad hnuai chhuan lian a puk hnuai zawk kan pan mek a ni aw he puk chung kha kan hmu tawh a hei puk hnuai zawk E zau hle mai helai hi a nuam zawk a nih khi chung zawk ai khian marawh chu a zawng a kal mai mai chi ni lo kan tih tawh kha helai hi a sei zawng hi chu chung nen khanin a in chen vel awm em a erawh chu a hnuai zawk puk erawh hi chu a zau thung a saw thil rawn khaw thla lawk hawh tar tar a umm kal phei leh ang vawiin chu kei pawh thil thar ka tawng a ni ih vanduaina mah ni se. Keinin vanduaina kan rawn hmangaihna lantirtu tiang deuh khan helai phei chu nuam khawp mai zau sia eh a thaw veng em em mai bawk a pu ka hi hei tui hi a rawn thawh thla har har mai ni nuam khawp mai eh hei hrui van kai te pawh lo uai thla diah mai a lunglen thlak hle mai kan hmu thei mai ang ti sawn sawn. Maw puk hi helai chu a vang hi fit sawm vel zetin helai vang hi a awm a ni a dunga hi chu fit 30 vel a nih hmel e e khai a hei khawveng mai bawk sia a nuam hle mai. Thana ta lem hluam mai a puk nuam deuh a ni hei helai hi chuan lehna puk kan ti India leh Mizoram an indo laia Mizo hnam pasal tha mnf te an tawm buk an tawm buk an tawm kuk hmun an tih chu a ni eh helai puk atang hian a view kan ti dawn a ni khulai khu in thlir tih ang a tual zawl a ni ber zawk ang chu puk tual zawl puk hnuai zawk tual zawl kha hei lungpher a tam mai a eh i khawi aw heng te phei chu zuk remkhawm chawp te pawh a vang ve hei tiraw. Remkhawm chawp a ang khawp mai helai lung phei chu hei a kar pin dan awm ang e thinglai vela an lung rem chuin a len thlak em yang ka hrethiam chiah lo umm. Thlam sang deuh a mah tah sawn saw lai sawn aw saw hei thing sawn chiah hian aw chu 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 tar thung dawr tlak hmun nan a e a puk a lian ve tho em a lian ve hei aiin a zau deuh e. Puk a va lo tam ve Tungpui ram chhungah hian. E he lamah hian lawm bawk a maw puk dang. Hei ai hian a nuam vek hlawm em? Engtik kumah nge chu chu tlak hlum? E in naupan lai le kum 70 chuang tawh tawh rawh. A rei tawh ngawt ang. E hei lungpher te hi nuam lutuk. Hei insukna rem deuh deuh hei chi hrang hrang lung kha a awm a ah e khi khilai khi puk chung zawk kha a ni a hei puk hnuai zawk chu chuan khi mi chung leh khi motor accident a zuk thlenna tawp kha a ni ta tang chuan a lang pha lo va hemi chung lawk khi a ni tawh a ni a kalna kual viau nang a tang chuan. A hnai khawp mai. Hei eng thing nge hetiang van lian pui pui chaw? Aw. Ram la khuih thei. Ram la khuih thei a. E. Damdawi tan te pawh than ti lo maw ram la khuih thei hi? Aw. E. La an han zar a an chhum a buhtui hnang nen la kha tawh. E la khan her a hmuiin. Nina herh awtin la kha herh awtin an herh a, herh awt an han herh hnu kha hmuin an han kai leh a, hmui an han kai kha eng nge ladin an ti a mi? Tiangah khan an han dah khawm a, chumi chu buh hawp leh aw buh buh telin zo buh nen an han chhum a, aw buh hawp a ni ber ang chu, chu chu an han deng a ni, chumi hnuan an pho rawva khami. A khuih mar nan khan la khuih hemi rang hi an lo hmang thin a nih chu. E kan va bangin var leh ta ve. Vawiin chu maipawl kan put belh hnem hle mai. Lawmawm hle. Hei an lung teng te hi duh tawk te te a. Remsa thak a va ang ve draw hi a mak khawp mai. A tawk te remsa thlap a ang lutuk helai hi umm eee bengvar thlak mai ka vawiin chu eee khai a. Kolasib umm. I thuan a puk phei chu chu maw? Aw. MNF ho an ruk nan an hmang thung alawm. Umm. Helai chuan an va kah chilh tawh em rambuai lai khan sipai ho ten. A tumah an kal ngam lo e sipai pawh. A kham nasa em lawm tawh. Umm. A han awm tih pawh an hre lo. Umm. He tunah hian kawng an rawn siam a. Aw. Tawmbuk an lo nei tha em a nih hi. Le Kolasib Tumpui helipad hnuaia Pu Chhuanliana tawm puk an tih mai, Pu Chhian Pu Chhuanliana puk sawi sual leh dawn hrim hmun kan tlawh zo ta bawk a, umm kan haw leh tawh a ni, a kawng hi chho reuh lutuk hei hnim hnah awm leh nghal a, tawlh laklawh chuan tiang hnim chunga tawlh hi din a har khawp mai a, tawlh. Pur pur mai ni. Eee khing lai khi khilai mi phei chu lian chhiar i lung len tlang a tin lung te pawh ang deuh lek lek alawm le. Khawmaw in bih chiang deuh tiang. Eee hre ngai lo chu hrilh ila hei hi lian chhir i lung len tlang a a thutna kha ni han ti la. Awi fe fe chu an awm ve tho ang a. Khi khi khan chhohna tur a ni. Umm. Umm a chho viau nang a umm vawk chung hian zawng ang deuh in he en ban chho ni umm eh eh chhuan lian a puk kan tlawh zo ta a kal na hi hau tak reuh a ni aw. Ha thlak deuh a ni e hei pawh sang khawp mai nachina lian chhiar lung lian tlang ang deuh kan tih kha khulai bik fu nia aw hei ang vak lo nih hi umm kal zel ang kal zel ang aw Zion fate. Hei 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 a man hla bawk si hahthlak bawk si a va nuam em i lo kal chho thei maw ka pu hi upa deuh tawh a kum 70 chuang a ni tawh a he a ni zara puk te kan zuk tawh thei a ni a nui hi pu PC Liandawla. A dik em? A ni, umm kal leh maw? Hmanhmawh lo ila a chho bawk sia in nawr lui vak chi pawh a ni lo chet sual chuan khut a tawlh kha a ni mai hei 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 va tlu teuh ve hei puk chung zawk an pan phei na lai kha a ni kal zel ang. An chho em em ve hei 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 he saw kan ding lam mai saw motor che sual a tawp thlen hmun kha a ni chhur bur bur mai a lang chiang thei lo hnim in a hliah. Helai kham thlai hian anga tinge step alo awm ve ringawt tih kha a zawn a awmin ka ring a kawng atanga helai chhuan lian a puk an tih panna tur khan helai hian kawng an lo siam tawh lo nia hei ka pu sawi hmang hian amaherawh chu khawvel hi zawng duamna ram a nia an tih puitlin hmain a lam zui ta ni awm tak a ni chuan khulai an hnuaiah khuan kawng nuam deuhin zal deuhin awm thei an ti puk hnuai lamah hian step te kha a lang sia tih kha zawhna in neih takin kan han inchhang nghal rawh se. A chho lutuk he hahthlak bawk si hui hui nuam bawk si hlawkthlak bawk si kham bawk si si hlim ri hui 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 kan ha huai huai mai. lovang hmelma karah. I kal ang u kan ram chhan turin aw kan ralthuam famkim in belin kan ram chhan turin i kal ang u nena changin kan haw ngei a. Zoram chhan turin kan kal hma aw khawi hmunah pawh tui chung khawmual boruak pawh ni se kan zam